Tlangau channel lo thlir thintu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Korean movie hmuhnawm leh lungkuai hnuk ti ulh tam zet naupang zawk te tana zirtir nei tha bawk si The Way Home tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak hona hun i lo nei leh ang u hmiang. Khawpuia piang leh seilian mipa naupang kum sarih upa Sangu hian loh theih lohna avanga a chenpui leh enkawl lailawk rihtu a pi kum 78 zeta upa hi a mil lo sa em em mai a. A theihna kawng hrang hrang hmangin sual rawng a bawl ve ngat ngat mai ni. A hmuh hmasak ber ni atangin a pi khawih tak ngial pawh hi duh lovin khawpuia awm thin tih takah a chen lai lawk rihna tur thingtlang khua leh a pi chenna in chhe tak te chu nuam lo a tiin chawp a ti hle a. Chen ve duh lo viau mah se duhthlan tur dang a neih chuan si lo vangin a thin a rim ru tan mai bawk a ni. Enkawltu a nu chuan a hna a chan avangin sum leh paiah harsatna na men lo a tawk a. Ani hna nei lo tana mipa naupang hau tak leh hawk dak rual, ei duh rual enkawl bawk chu a harsat deuh avangin hna dang a zawn hmuh leh hma zawng a fapa chu a nu kianga cheng rih turin a hnawtchhiah ta a ni. An pi tua an in enkawl ve na tur pawisa tlem a zawng mah hnut chhiah miah lovin a nu nutrition ei tur chhete zawng pe in a fapa chu a nu tar chak tawh lo tak enkawl turin a hnut chhiah ve hmiah mai bawk nia. Pi ber hi sawi tawh angin kum 78 lai upa a ni tawh a, a zang a kul deuh khan tawh a, a beng a chhet bawk a, a la tawng thei lo zui bawk a ni. A nu kal an thlir liam hnu chuan a tupa chu kaihhaw ve mai an tum a, mahse a ni lah chuan a duh lo nasa hle. A pi chuan thil a tisual a ingaiin a awm zawn chu an tuai kual vel a, hei hi a tawng theih lo avanga a ngaihdam dil ve na chi khat a ni nghe nghe bawk a ni. Sangula chuan a pi chu engah mah a ngai ve ther teh lo va, a eitur siam sak te pawh chu ei sak duh lovin a pe kir leh zel a. Khawpui atanga a ken luh kein mi tlem te chauh te chu a ei vel. A pi in duhsak taka chi thlum a pek te pawh chu a ei sak duh chuang lo va, khawpui atanga a chocolate ken bawk te chu ei khum salh salhin a kalsan vel nal nal. A pi chu biak emaw hnaih tak ngial pawh duh lovin games a khel char char a, a chet velna hnawk bal thian faiin a pi pawh hi a hah thin hle. A pi pawhin a tupa chuan a ngaina lo hle tih in hrethiam ve in a ti buai ang tih a hlau thin hle bawk a ni. Zan khat chu Hriaua khawl la a thil theih lo vangin a tupa Sangu chu thil sak turin a ngen a. Ani lah chuan hnial hreh ve deuh siin a tih buai zui tawh loh nan khawl la chu thui takin a pawt chiam. Sangua in awm tlei ve na ber games battery chu a zawh tawh avangin A pi hnenah chuan battery thar lehna tur a dil a. A pi chuan a ipte ruak hiai chu hmuhin pawisa a neih miah loh thu zai zirin a hrilh. Ani lah chuan pawisa a neih loh tak tak chu ring eih lovin battery leina tur pawisa zawngin a pi room chu a hai tan ta. A beisei ang pawisa a hmuh zawh tak lo vanga thinrimin a pi jar hlut em em chu a tlawh keh sak buai a. A pheikhawk neih chhun te chu a thuh ruk sak zui bawk a ni. Pheikhawk bun tur nei lo a pi chuan ke lawnga tui chawina kawng chhengchhe tak a zawh a ngaih phah hial. Battery leina tur ringawt la ngaihtuah ngat ngat Sangu chuan a pi samkilh silver chu hmu tai tan ta riauvin a muthilh hlan chuan a ruk sak a, hardware dawra va hralh a tum vel a ni. Mahse a neitute chuan a pi ta a ni tih an lo hriat avangin a hralh lo chiang hle. Kawng la bo haw zuiin a tih ngaihna hre lo chu a chap ta ringawt. Putar pakhat chuan hmuhin inthleng a thlah zui thlap a. A pi pawhin engtia mah a lo hau lovin zai zirin a ei chak zawng a lo zawt ve niah niah a ni. Chu veleh Sangu chuan KFC a ei duh thu hrilhin a lem te chu a entir a. A pi pawhin a tupa chuan arsa a ei duh tih hrethiam ve maiin a thlai neih ningnel tak tak te chu la khawmin zuar turin a chhuak ta a ni. Tichuan a thlai hralhna atangin engtin tin emawni ruahsur hnuaiah huh hliam chungin. Ar nung lai pakhat chu a rawn hawpui ve ta va va mai. Amah pawh chu intihul hmasa lovin a tupa muhil mek chu puan a sin tha tir hmasa phawt a. Chu mi hnu chuan a ar lei chu talin hmanhmawh takin sangu ei turin a siam zui ta a ni. Ani lah chuan ei sak duh lovin, Hetiang ka ei duh lo, KFC lawm ka ei duh tia ben buak sakin a la vin let tuar tuar zui. A tuk zingah chuan engtik lai pawha ngaihsaka vil rengtu a pi chu a hmani lama rawh a do rei luat tuk avangin tho chhuaka ngaihsak tur a awm ta reng reng lo mai le. Sangu pawhin blanket te sin tha tirin a chhut chilh ve ran mai. Tin a pi sam kilhna a ruksak daih avanga sam kilhna pawh nei tawh lo a pi chuan thirfianin a sam a kilh tih hmuhin a inthiam lo hnuhnawh hle a. a pek kir leh phah ta ni. A pi pawh rawn zia awm chho deuh tawhin a tupa pheikhawk bun tawt zet chu hmuhin a dang lei sak tumin bazar lamah a kalpui a. Mahse a thlai ning nil zet zet te chu a hralh phut loh chuan leina tur pawisa pawh a nei chuang der lo. Sangu chuan a rualpui hmeichhe naupang pakhat chu hmuhin tha a ti leh a, a pi chu kalsan nghal daihin chu nu chu a va be vel. Ani lah chuan chuti takin a lo chiau au tha ve der si lo. A pi pawhin a thlai thar ho te chu kawng sirah a chhutpui ve ran a, nimahsela bengchhet leh tawng thei lo a nih bawk avangin a hralh mawh nek leh nghal. Pawisa thawk chhuak tura a pi hah zia a sir biru deuh lai changa lo hmu kar tu Sangu pawhin a pi chu lainatna thinlung a nei ve tan tawh a, mahse puih erawh a zak tlat thung. A pi pawhin a inpeina pawisa chuan pheikhawk thar te lei sakin thingpui dawrah a chawlhpui bawk a. Pawisa a neih tlem tawh em avanga engmah ei ve lovin a tupa thil ei lai chu tuisik lem khawlh khawlh pahin a thlir tlawk tlawk ringawt mai ni. Sangu pawhin a pi chuan a inpeina pawisa zawng zawng chu a hmang zo deuh thuak tawh tih hrethiam vein a pi chu a lainat ve beuh beuh hle a. Bachi zawrhna dawr an kal pelh lai pawhin Bachi thar a ngen duh bik ta lo a ni. A tupa hmangaia ngaihsak ve em em tu pi ber chuan Sangu chu a ei chak zawt lehin ani chuan an piah deuha naupang ei ang chu a ei ve duh thu hrilhin a kaw ruak chu dawrah a kalpui a, 2 a duh thu a hrilh. Dawr neitu nu lah chuan choco pie pali pein pawisa a laksak duh miah lo mai a. Sangu pi pawhin lawmthu hrilh nan a thlai hralh bang te chu pe let vein an titi zui luam. Bus lamah pawh a sar deuh nu kha a lo chuan ve hlauh avangin Sangu chuan nuam a ti ru hle a. An laia mipa thu ve tlat erawh hnawk a ti ru viau mai. A pi chu a zahpui em avangin bus a a luh ve chu phal leh ta lovin a choco pie lei chu a laksak te te a. Bus danga chuang turin a ti ta daih mai. A pi lah chuan, Anih hei tal hi lo hawn ta che tih ni awm takin a bag chu tukverh atanga pek mai an tum a. Ani zahpui tawh pheng lah chuan laksak duh lovin bus lah chu a kal zui ta mai si. Sangu chu bus station ah chhukin a pi lo thlen ve hun chu a nghak ta ngat ngat mai a. Bus dangah a rawn chuang ve mai dawn emaw a tih avangin A thang rei bik lutuk chu mak a ti viau bawk a ni. A tawp a tawpah chuan chau tih hriat tak mai leh ke ngata a pi rawn phei chhat chhat lai chu a hmu ve ta hram. Pawisa a neih tlem tawh em avangin bazar hla atanga an khawthleng mai chuan ke ngatin a lo haw tihna a ni. Sangu chuan thinrim takin, Engati nge i van rei em em ve? tiin a lo vin leh tuar tuar a. Chawng thei lo a pi chuan ngaihdam dil nan a awm chu a tuai kual leh ringawt bawk. An haw kawngah chuan Sangu pawhin choco pie pakhat zawk chu a pi bag ah khung ru chat chat in a pi chu lainatna leh duhsak let ve chakna rilru a pu ve tan ta. A sar em em nu pawhin an inah kal turin a sawm ve hlauh mai a, chu chuan a mood ti tha hle in a khi deuh vur vur reng mai. Tichuan khawpui atanga a ken luh a comics book leh toys thenkhat te chu a star nu pek atan a la khawm vei surh surh a. Darthlalangah in enin a chang hle bawk. A that leh zual theih nan a pi chu a sam a meh tir a. Ani lah chuan thir bel khum ang hmaia meh sakin a tui lo rap. Tlemte chiah miat rawh ka tih che kha tlemte chiah ka ti mawlh mawlh sia tiin a chap lo chauh a ni. A sam meh chu a mawi loh lu lai em avangin a lu chu puanin a chawn ta daih mai a. Tichuan a star nu te in lam panin phur takin a kal ta a ni. A thil ken tur zingah chuan thil fun mawi lo tak hmuhin hetiang thil chhing lutuk te chu engtin nge ka pek theih teh lul ang le tiin a la sawn zui hmak. A haw lamah pawh a hlimin a phur hurh hurh ngei mai. Kawng chhuk laiah te chuan wheelbarrow in a tleng thla vel a, a la chet sual phah zui. A ke ruh chu sawh khaw lovin a kal bai ta suih suih mai. Chutih lai tak chuan a sir atangin mipa naupang chuan, Kha, i hnunga kha bawng kawlh a rawn tlan a nia, tlan chhe vat rawh tiin a lo au tuarh tuarh a. A hma lama a lo prank tawh avangin a prank let ve ah ngaiin a awih vak lo bawk. Mahse a lo nih tak tak si avangin a mang ang hnuhnawh leh rap. A ke ruhna avangin a tlan chak thei bawk si lo. A bum hrep tawh mipa naupangte chuan bawng chu chhaih kawi sakin a chhan him ta hlauh bawk a ni. Sangu pawhin a hma lama a lo bum tawhna avanga inthiam lo tak chungin ngaihdam a dil ve bawk. Tum khat bawr em em mai a thing a phurh laiin Sangu chuan, I hnung lama kha bawng a awm a nia, tiin a lo sawi thaih tawh a. Ani hlaupheng lah chu nasa mang kheng a tlanin a tluk sual phah a. An leh hawi nak chuan bawng lah chu a lo awm reng reng si lo a ni. A thil tih chu lo tak avang chuan Sangu pawh a zak hnuhnawh ang reng hle. A haw kawngah chuan a star nu te ina a kal dawn chuma present bawm chhing zet a ah chhuah leh tak daih chu phawrh chhuak leh hnuhnawhin a tuamna an hawn nak chuan a video games leh bachi thar leina tur pawisa lo awm niaih chu a hmu a. A pi pek a ni tih hrethiamin a lung a chhe tak zet bawk a ni. Neih engmah nei lo a pi tar tawh tak, zangul bawk, bengchhet bawk, tawng thei bawk si lovin a laka a sual em em thin chung pawha chuti tak maia a hmangaihna chuan a lung a ti chhe lo thei lo a ni. A haw hun nghak a ring lo fan leh uak uak tawh. A pi chu hmuhin a lainat bawk si nen a lung a chhe zual tulh tulh. A pi chuan rang taka pan hnaiin a mittui tla te chu a hruk sak a, tichuan a nu lehkha thawn chu a pe zui ta a ni. A lan danah chuan hna thar hmu ta, Sangu nu chu amah Sangu hruai turin a rawn kal leh thuai dawn a ni. Khawpuiah an bulah a kal ve theih dawn lo vangin Sangu pawhin a pi chu ziak leh chhiar zirtir a tum nasa hle a. A chhan chu lehkha tal inthawn chhun zawm reng a duh dawn vang a ni. Mahse a pi tar lutuk tawh chuan engmah a zir thiam thei bawk si lo. Sangu beidawng lutuk pawhin, Ka pi, i dam lo emaw? Min mamawhna eng pawh i nei nih chuan paper blank ringawt pawh min lo thawn thin la, tichuan rang takin ka rawn kal thin dawn nia aw, a ti ta ringawt. A pi in hriau benga khawl la thil luh a harsat thin zia hrethiamin tam tak a thil lawk sak teuh bawk. Tichuan Sangu kalni tur pawh rawn inher chhuakin a pi chuan bus station thleng a thlah a. Bus a Sangu thu tawh te chu biak ve tum ni awm takin bus tukverh te chu a kik ve karh karh bawk. Sangu erawh chuan a pi lainat awm tak amah chiah a khawhar taka Nun hmang chho leh tur chu a khawngaih em avangin en pawh en ngam tawh lo. Mahse bus a kal dawn meuh chuan inthiam leh si lovin seat hnung lamah a tlan phei a. A pi in ngaihdam a dil thin dan ang chiahin a awm chu a tuai zui vang vang bawk. A bula a cham chhung rei lo te a, a chunga sual thin lutuk te, a zahpui thin te leh a phurrit belh chhah tu mai a ni te chu inthiam lovin A awm dan zahpui awm tak chuan a chhing letna tak zet bawk a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin in zavai chungah kan lawm leh tak zet a. Tichuan, vawiinah an tar a nih chuan keini pawh nakinah kan la tar ve dawn tih te, Vawiinah kan tunlai viau a nih chuan kan tunlai viau tawh loh hun leh chhangthar tena maw leh a min la tih ve hun hi a la thleng ve ngei dawn a ni tih hria a, kan pi leh pu rual ut zawk min la dampui ve chawk chawk tute hlut thiama hmangaih zual theuh turin Tlangau Channel lo thlir thentu zawng zawng te ka duhsakna sang ber ka hlan a che u. Ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.